Puaime Durtlang branch YouTube channel nauban clear tu te in zavain chibai ule voin August niruk sang ni samni patni zingdar kwa pelnu khan Durtlang le Bawngkawn in kar kongpui motor silna bulchu nasatakin amina hei wang hian motor engchima altlan tlang thei lova mipuiten harsatna nasatak antok mekani kan hriatangin Durtlang hi damdoi mun poimo ni in damdoin le thil dang tam tak ka oma in entir turakalte tan harsatna nasatak ka thlena zuang tui kong Bawngkawn atanga zuang tui lampang helin kal thei ma se kong min awangin tuna kong atlang thalowa tuna chuan aizol lama teng Durtlang hi a kaltlang thei hri lova he Leimin hi ana saviawa upaten meithai in tia anti lungpui ang te kha ron tla in kalkong ano meka tuna hian then fai tuma hmalang mekania amai ro chu tuna tak hian na an la tan chi lova darkar ni thum vel chung chu then fai langai tura kan ngaia Durtlang kong chho hi kan hriatangin a chung lampanga hian mi then khaten lo an neia huan te antifaya hei wang hian Leimin hi awm fo dawn ni na hriata kanin enfiat te pawh a tul viau awm e